Indopui pahnihna hun laia Mizoram chhim lama thlawhna tla te ziaktu Doctor R Tintlunga. Khawvel Indopui pahnihna lai khan naupang mah ni ila thil thenkhat chu kan hre chiang ve hle hman a. Amaherawh chu kan hriat dan a fum fe lo va, a ni leh thla te pawh naupang tan chuan hriat chi a ni mang lo. Kan benga kan hriat leh kan mit ngeia kan hmuh te pawh a awm ve nual a ni. Mizorama thlawhna lo thlawk hmasa ber kha ka han chhut letin January 1941 a ni. 1942, 1943 leh 1944 te chuan thlawhna hi a rual rualin an rawn thlawk kan hmu thin. Mizoram chhim lamah thlawhna paruk a che sual tih hriat chian a ni a, chungte chu kan han sawi dawn a ni. Pakhatna, Mampui thlawhna tla. He thlawhna hi Indopui pahnihna hun laia tla a ni a. Kan naupan lai a ni a, ka han chhut letin January ninga 1945 inrinni a tla niin ka hria. Mit ngeiin ka hmu ve a. Hemi ni hian kan khua chawnhu-ah mithi an awm a. In pakhata kan thut ho laiin zing lam dar sawm velah thlawhna lo thlawk ri kan hria. A ri dawt kan hre zui ta a. Kan tlan chhuak a, kan han en chuan thlawhna pathum khawthlang lam atangin khawchhak lam panin an lo thlawk chho va. Pakhat chu a mei lamah meikhu a chhuak nguah nguah mai a, chu thlawhna atang chuan artui tia lek thil var hi a per chhuak nalh a. Thlawhna khu vung vung kha a thlawk hniam ruai ruai a, Mampui tlangin min hliah ta a ni. Thlawhna dang pahnih khan han dawm chhoh pawh kha an tum hial niin ka hria. Mahse an thei lo va, reife darkar khat aia rei mah an thlawk kual a, an ṭin san ta a ni. Khatia thlawhna a tlak hnu khan Thingkah khua a wireless pu te leh Mampui khua mi ten an zuk zawng ta a. Mampui lui hnarah a pilot an zu hmu a. Lui mawng lam panin a lo chhuk ngut ngut a. An han inhmu chu a hlau deuh va. Mahse, zaizir tein an han inbia a. Hmelma an ni lo tih a hre ta hlawm a ni. Lungmuangin a awm ve ta. Wireless pu ho nena an han inhmuh hnu phei chuan an inbe thei ta a. Tichuan thingka a lak chho an tum a, mahse Mampui Lal Pu Sakeia ina awm chu a thlang ta zawk a, inrinni zan chu a riak ta a ni. January ni ruk 1945 Pathianni chuan Mampui khaw chungah thlawhna pakhat a lo thlawk leh vang vang a, kha pilot mamawh thawmhnaw leh eitur te parachute in rangva bawmah a rawn thlak a. Pu Sakeia'n a kut phah a lo dawn a tum e han ti alawm. Lei a lo thlen meuh chuan kha rangva bawm kha fit ruk aia sei mah a ni a. Tuiah lawng a hman theih nghal a ni, pilot in a ti. Tichuan thlamuang tak leh nuam takin Mampui Lal inah chuan a awm ta a ni. January ni sarih 1945 thawh tan ni hian Serkawna sikul lut turin Aids kiau tuma nen kan unauin chawnhu atangin kan chhuak a. Ka u ten buhfai ser 20 ve ve min phurh sak a, keinin kan puan thuah kan ak a. Thingkah khawdaiah an lal tial hupa leh a upa te an la awm a, sap kan hmuak dawn an lo ti a. Keini chu kan kal zel a, Serkawn kan thlen hnuah pilot kha Ramzotlang wireless pu ho hnenah chawlhkar khat zet a cham a. Hostel mualah HW Carter missionary te nen volleyball tlai thum lai an rawn beng ve a. Ka mit ngeiin ka hmu bawk. Palianpui sang theuh tho a ni. Amahna chanchin a sawi dan chu hetiang hi a ni. Thlawhna hi keimah ta a ni a, USA sorkar hi ka rawn tanpui ve a ni. Japan ho bawm turin Cox's Bazar Air Base atangin kan lo chhuak a. Hmelma thlawhna thawm kan hria a, kan han inring thlawhna ban han sir he velah khan petrol chhin a lo nghet lo va, ka thlawhna kha a kang ta a. Thianten min chhan an tum pawhin tih ngaihna a awm ta si lo va. Tichuan parachute-in ka zuang thla ta ngawt mai a ni. Parachute-a ka zuang thla ta kha thing ler sang deuhah ka tang a. Ka thiante khan min hel min hel a, ka dam leh dam loh eng emaw chhinchhiahna pe turin an rawn ti a. Thing tang thliakin ka hrilh hlawm a, chuta tang chuan min thlawh san chauh a ni. Tichuan ka parachute kha ka hlip a, ka tawn khawm a, ka zuang thla leh ta a. Hling bawnah ka zut ta thla a, lei ka thleng thei hram a ni. Kan thuvawnah chuan hetianga chhiat tawh palh chuan lui mawng lam pan zel tur tih kan ni a, chuvangin lui mawng lam ka pan ta a ni. Tichuan nangni nen kan inhmu ta a ni tiin a sawi. Hlingin a bianga a taina pawh kha a la sen em um a. Serkawn Ramzo tlanga kar khat vel a awm hnu chuan Tlabung lamah an headquarters panin a chhuk ta a ni. Pahnihna, Phalhrang rama thlawhna tla. He thlawhna hi October 1942 a tla ni awm tak a ni. A tla lai ngei hmutu Pu Hniar tura lungpher kum 66 miin April 1966 khan min hrilh a ni. British thlawhna a ni a, a pilot hming hriat a ni lova, a chhunga chuang an thi vek a. Pawisa nawt leh a nawi tam tak an phur a, a tlakna velah hian a tla darh nasa hle an ti. Sorkar lam mite pawhin an rawn ngaihven a, pasal tha bi hote pawh an tangkai hle. Thlawhna chhia kha chu a vela miten an thiat darh vek a, thleng leh belah an chhung ve a, an tangkai pui ve hle. Pathumna, Minpui rama thlawhna tla. A tlak lai chiah tuman an hre lo. Chak ai khawrh hovin an va hmuh chhuah a ni a. February 1994 ah ni awm tak a ni. He thlawhna hi British ta a ni. January ni 21 1996 khan he thlawhna tlakna a va kal ve ngei leh thil hre chiang tak Pu Tial Hara kum 85 mi ka kawm a. Thil awm dan chu hetiang hian a sawi. Tawipui lal ai chhuman thil awmzia en chiang turin min tir a. Ka va kal lai chuan thlawhna a chuang ho mithi chu an lo uih deuh hman tawh. Mi paruk vel ni awm tak an ni. Sap leh vai te an ni a. Vai pakhat chu a uniform te nen a la kim biai a. Midangte erawh chu an ban leh an ke te a hrangin a awm thluah. Thenkhat chu sakeiin a ei te an awm. Heta an hotupa chu Thomson a ni. Mithi ho ruh te an la khawm a. Hmanlai PWD lam lian Khangpui ram peng bulah an phum a. Lung pawh Thomson-a hmingin an phun a ni. Mi thenkhatin mithi ho sam te, zungbun te, pheikhawk te an la a. Chu chu sorkarin a zawng a. Thenkhat an hmu a, thenkhat erawh an hmu ta lo. Chulaia rawn ngaihven leh enquiry te rawn la thintu Captain Bowman-a thin a rim hle an ti. Police Lallawma Minpui Laltupa te pawh helai enquiry la tu pawl an ni a. Minpui khaw ho nen pawh an inhuat phah hle a ni. Thomson-a ruh hi a chhung ten an rawn la bawk a ni. Palina Ainak rama thlawhna tla. He thlawhna hi Japan ta niin an sawi. A pilot pawh a thi. Ainak khawlu khawbul deuh mai a tla a ni a, mi tam takin an hmu. A hmu ve tu ngei Pu Tawnmanga Tuipang kum 80 aia upain January 1996 khan Lawngtlaiah min hrilh a. Thil dang chiang kuang taka hriat a awm thei lo. A tlak hi kum 1943 vel ni awm tak a ni. A kum chhinchhiah pawh an awm meuh lo a ni. A hre chiang awm deuh mihring zawh tur an vang tawh si a. Khang laia Assam Rifle atang Havildar Thangliana Theiriat khua te pawh khan an va enfiah niin an sawi. Thlawhna chhia chu thiah darh vek a ni a, bel leh thlengah an chhung leh vek a, a vel khua ten an chhawr ve viau a ni awm e. Pangana vuak mual rama thlawhna tla. He thlawhna hi a tla tih theih, a tum tih theihin a awm. British thlawhna a ni. Kum 1944 April thla vel ni awm tak a ni. January 1996 khan Lungleiah a hre ve tu Pu Lalhmingthanga, DC Office Lunglei atanga Head Assistant Pension, Indopui pahnihna a Lungleia V-Force Office a thawk tawhin min hrilh a ni. A pilot hi kangvarah a rawn tum a, a thi lo. Hliam pawh a inhliam na vak lo a ni awm e. Vuak mual hi Lunglei thlang lampang ni khat kal vela hla a ni a. Pilot hi Lungleiah an rawn hruai chho va. V-Force Office atangin Chittagong-ah an hruai thla leh ta a ni. Parukna, Saisih chhuah thlawhna tla. Hei hi British thlawhna a ni. Kum 1944 a thil thleng niin a lang. A pilot hi parachute in a zuang thla a. Saisih chhuah an rawn hruai a. Sangau khua atangin Lungleiah an hruai a ni. A tlakna tak hi Burma Chin Hills a ni zawk mah a. Mahse, India ram Sangaua an rawn hruai thlen avang hian Mizoram lama tla a chhiar tel ve thei a ni. A tlakna hmunah pasal tha mi hovin an va zawng a, a lo hmuh tirh chuan a hlava tlan chhiat a tum a ni awm e. An silai te a letlingin an han khai a, a ngaih a tha ta deuh va, chumi hnuin India currency note te an han entir a, a ngaih a ngam ta a ni an ti. Tichuan Sangauah an rawn hruai ta a. Saisih chhuah hi India leh Burma inrihna Kaladan tuipuia hmun pakhat, tun hma pawha Mizoram bawrhsap te leh Chin Hills bawrhsap te an intawhkhawmna thin hmun kha a ni. He pilot hmu ve tu ngei Pu Tawk Era, Sangau, kum 70 aia upa in May 1996 a inah min hrilh a ni. A kum leh thla leh ni te chu a hre chiang ta bik lo a ni.